Kei anga hmeltha te hi i hmu zing viau a mi? I hmu zing vak lo ang. I e i van neih zia van nei tiin hre lo mai mai. Hmana tanga sang tam taka ina hmuh an lo chak tawh hmu lo a sang tam tak lo liam ta keimah te hi tunah i min hmu thei nia i en kar rawh le. Chutah chuan ani chuan amah a nung a hriat fiah em avangin, khenbeh nun a hriat chian em avangin tuna in hmuh hi chu August tiin a thar a ni. Man thiam tur u? August tiin a thar a ni. Chuvang chuan hetiang hi ka khawih thei tawh lo a ti. I tha lam zar zawng zawng, i felna leh i thatna zawng zawng pawh a vaiin Kraws-ah a kheng bet vek a. Mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, engtin nge tih kha? Chuvangin mi zawng zawng chu an nung a ti em? An thi. Kraws-ah Isua hnenah khenbeiin ka awm a, phumna phumin ka awm a, a thawh lehna ka tho leh a, Pathian hming fakin awm rawh se kan ti. Mahse, Bible-ah chuan Kraws-ah Isua ni loin nang leh kei, Khawvel mihring zawng zawng Isua-ah mi pakhatah min kheng hlum vek a lawm mi? Aw, kan nung ni loin min ti hlum. Min ti hlum a, chu Kraws-ah Isua an kheng an khen beh khan a thih hmain ka tui a hal a lawm mi kha khawvel thilah i la tui hal leh ang. Chutah chiah chuan he ka sual ngaihtuahna mizia zawng zawng hi Kraws-ah a thi tawh, thlanah phum bo vek tawh tih hretu mai ni lovin i lei taksa khan Pathian thu zawm rawh. Chang 15 kan zuk chhiar chhunzawm chuan, tin, a nungate chu anmahni tana an nun lo va, an ai thi ai tho leh tana an nun zawk theihna tur a ni ni, mi zawng zawng thi aiin an thi ni a rawn ti a. Chuvang chuan, nang leh kein ngaihthiam, ngaihdam kan dil avangin Pathianin min ngaidam lo. Ngaihdam dilna chang kan hriat hmain, amah Isua vekin a thih hmain ngaihdam min dil sak. Luka tia. 23. Thumli. Ka Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni, a ti a. Ka Pa, anni hi ngaidam rawh, a tih khan, I sual leh tur, ka sual leh tur min ngaidam ni lovin, Adam atanga kan tih sual tih loh sual zawng zawng, thatna sual, felna sual a kan tih zawng zawng kha Kraws-ah khan a kheng bet vek a Isua-ah chuan amah vekin a thih hmain Ka Pa anni hi ngaidam rawh a ti a. A ngaihdam tawhna thu kan hriat loh avang chauh a thlamuang lo kan ni. Man thiam em? Ngaidam rawh a tih khan lo piang leh zel tur pawh a ngaidam. A en chuan vai kai em mi i tih chuan vai kai a ni miah lo. Engvangin ngaihdam tawhna thu an hriat loh vangin. Adam atanga kan sual chu a thih hman ngaihdam min dil sak a, chu chu chatuan daih min ngaidam. Mahse ti hian khan ti leh zawk ang e, nun kan neih tawh hnua nitina kan tih sual hi min ngaidam lo. Hrethiam em? Kha kha. Kan tih sual leh zel min ngaidam lo. Kan tih loh sual hetah Adam atanga kan mizia chauh a ni maw ngaidam rawh tih khan chatuan tan min ngaidam. Chu chu engin thihna in mawle thihna in min ngaidam a ni. Heti hianin khan sawi leh anga chuan a vei lama mi khan Pathian fapa i nih chuan intidam la keini pawh min tidam ta che a lawm mi? A ding lama mi chuan enga tinge? He pa hian thil sual a ti lo. Keini chu thi awm reng, thi awm zia reng kan ni, a ti nih kha. Mu zawng du le. Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Vawiinah ka hnenah Paradis-ah i chawl ang, a ti a. Mihring kan thih hian khawiah nge kan thlarau a kal kan tih chuan Bible kan en chuan. Mi piangthar a thih ve leh a thlarau chu Paradis nun neitute chawlh lawknaah a chawl nghal. Chu chu khawih ah nge kan hmuh? Luka te kan en leh chuan mi hausa leh Lazara thih thu kha kan hria. A lawm mi? A thawn thu kan hria. Lazara chu a thi a, vantirh ko in Abrahama ang chhungah kha kha Paradis tih a ni. Chutah chuan an han dah ta a. Mi hausa thi a, ani chu hrem hmunah chatuan meidil a ni lo. Rorel hma mithi khua kan tih chutah chuan mi i piangthar lo te thlarau kha zuk kal ve ta tho a ni. Nakinah rorelna hnuhnung ber a la awm ang a, chumi hnuah chuan chatuan meidilah chatuan vanramah na kal ang. Kha kha chu kan chhui thui hman lo ang. Chu chu Juda te ho chuan mihring hi a thih veleh an mihring an thih hian an thlarau hi khawvelah hian ni sarih vel hi a vak an ti a ni. Mahse Bible ah chuan thih veleh chawlhna a lawm mi piangthar chu chawl lo e mi piangthar lo chu mithi khua hrem hunah an kal chu chu i Bible a kan hmuh a ni. Chuvang chuan vawiinah ka hnenah Paradis-a i chawl ang a tih khan he thu hi mi tam takin heti hian an ti, Kha a ding lama awm khan Isu i ram i thlen hunah min hre reng rawh a ti a, chuvang chuan kan tih ve tlem te a tel lo mi an ti a. Amaherawh chu Bible kan en chuan Mathai, Marka, Luka, Johana kha thuthlung thar a la ni rih mai lo. Bu ah chuan ni mah se, Isua a nak atanga thisen a chhuah hma khan Bible kan en thuthlung a thar lo. Thisen hnathawh kan la sawi ang kha. Hei ka thisen thuthlung thar chu a ni tih te. Ama tawngkam ngeiin Isua khan maw a nak atanga thisen a chhuah hnu chiah thuthlung thar thuthlung thlak thleng a rawn awm dan tur kha a sawi a ni Bible ah. Chu chu thisen hnathawh chu a chawhnuah kan sawi ang Thianrem a tih chuan maw tukin chu thihna sual thihna ang chi te kha tehkhin thu nen han sawi ila chuanin kan fiah thiam zel ka ring. Chu Isua'n Kraws-ah khan ka Pa ni hi ngaidam rawh a tih khan chatuan tan min ngaidam a, Eloi, Eloi lama Sabachthani, ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan a tih te kha a enge kalsan enge kalsan lo kan chuan a mihring nihna au rawl aw a ni tih kha kan hriat a ngai. Chutih chuan Isua'n ka Pa i kutah ka thlarau ka dah e a ti a, ka kawl tir a che a ti a. Isua chu a lu kuna a kin ta a tia a hnuk a chat a, Jerusalem puanzar te a lo thlir ta. Chuan mithi tawh te thlarau chu a lo tho ta a, an lo tho a, chu chu thawh lehna hmasa ber a ni. Chutih chuan chutiangin Isua a thih khan nang leh kei thi Isua ni loin nang leh kei misual nangmah keimah thihna atan van lamin min puansak. A man thiam em? Ti hian khan sawi leng e. Min en tha rawh le. Ei ei. Isaka kha Pathianin Abraham hnenah i fapa i hmangaih em em Isaka kha sawlhna an siam ngai em? I siam lo tawh. Nimin tu min chawl em? Dar sawm an awm. Aw chaw ta. A hun tep tawh lo. A hun tep tawh. Ban tlang mai ho. A tawi zawng kan sawi ang. Abrahama khan a fapa Isaka kha an vih hlum dawn khan van lam chuan i fapa chungah i kut thlak suh, i hnung lam en rawh tih eng en hmuh kha Beram paki thing hnawk atang a ni em? A nih leh Isaka aiah khan Beram kha an talh ta a. Beram a thih dawn khan Isaka'n a lo en a, hetia lo kaih ve vak ngai em? A lo en ve mai mai lawm mi? Keini chu Isua thi tih vel a va thi in tih thih tal kan tum a lawm mi? Va in tih thih tum tal a ni lo. Beram a thih khan. Isaka chuan a en mai mai a. Mahse van lam chuan Abrahama hnenah i Genesis bung 22 chang 19 atanga kan chhiar thlak chuan, Tin, vantirhkoh chuan a vawi hnihnaah Abrahama hnenah chuan, I fapa mal neih chhun pawh i ui loh avangin mal ka sawm ngei ngei ang che, a ti a. Beram thi mahse van lam chuan tu thih nan nge an pawm kha? Isaka thih nan an puang daih an lawm mi? Kraws-ah hmuh theiha Isua thi kan tih lai khan van lam chuan khawvel misual zawng zawng kha Isua thi an ti an lawm mi? Isua-ah nang leh kei thihna atan min puansak. Tu maw misual? Setana fa, rul chi thla min titu Pathianin Isua khan chung zawng zawng chu thi tiin min puansak, dam chungin thi min ti nih chu a thuin ka man thiam tur u. Heti hian ti leh tiang sual keimah a awm ngaihtuahna te awm thin sia, ka piang thar lo em miang tih khan America ramah khan vawi sawmparukna President vawi sawmparukna kha tunge hming kha? Tunge hria? Abraham Oh, Lincoln a nih kha. Abraham Lincoln a ni a, vawi sawmparukna. Chutah chuan le a Negro ho chu sal an tang a, chuan sal tanna ah chuan an duh dan danin sawi chhe thin a ni. Chutih chuan le vawi khat chu chutia Abraham Lincoln-a khan a thawnthu tam kan sawi lo ang, khami point chauh kan sawi ang. An ni i President nih ve leh Negro ho sal tang kha sal chhuahna zalenna dar a lo hua a. Sal chhawrtute hneh tun atang chuan sal inchhawr tawh tur a ni lo tiin ama hming sign nen khan card a siam a. Sal zalenna thu an puang a, chu sal chu an duh leh an chala, an duh leh an bengah, an duh nah dan ah an chhinchhiah mai. I va tlan a nih chuan tlan bo nih leh e, chu pa sal a ni maw? Pu Lalawm Evan, Pu Lalawma sal a ni maw? He nu chu tianga a hnenah a rawn hruai anga, eng nge i tlan bo maw? Riam pen dawt dawt dawn che ni. Chutiangin tih danglam theih loh chhinchhiah tlat a ni. Tah chuan chu thu sal vawiin ni atangin America sal a awm tawh lo a ni tih radio atang te chanchinbu atang ten an chhuah chur chur mai a. Chumi lo an lo hria a, a hria te chuan aw ka va lawm em an ti a. An hriat ve leh khan an sal chhinchhiahna kha a bo em? A nih sal an la ni em? Ni tawh lo. Aw khalai tak kha ni pawimawh chu. Sal chhuah thu an hria, sal an ni em? Ni lo. An chhinchhiahna la bo em? Bo lo. Chhinchhiahna awm reng mah se, sal an ni tawh lo. Engvangin President-in sal nihna a chhuah zalen tawh. Chutiang chiahin Nang leh kei pawh piangthar ka ni kan intih hian keimah thinrim thei lo zawngin Pathianin min chhandam si lo a. Thinrim mizia a la awm a, duham mizia a la awm a, a kan neih pangai te ngaihtuahna chi hrang hrang awm mah se Pathianin kan nunah min chhiar sak lo va, pawn lam mi min tihsak ta nih chu maw? Thi min tihsak. Chu kan ngaihtuahna erawh chu ringtu nunah chuan chu ngaihtuahna chu nizana ka sawi ang khan ngaihtuahna thinlung thianghlim min put tir kha a duh. Kha kha chu ringtu nun daih kan dah that a ngai. Nun bulah maw? Chumi ngaihtuahna awm chung siin ka pa ni ngaidam rawh tih khan ngaidam. An sal chhinchhiahna awm mah se sal an ni tawh lo angin i ngaihtuahna chi hrang hrang la awm mah se Pathianin i nunah a chhiar sak tawh lo che a, pawn lam mi a tih sak tawh sen. Mi thi a ni, mi mikhual a ni tawh. I nun a ni tawh. Mahni nun lo va buaipui va buaipui kha hahthlak a lawm i. Mi lipstick inhnawih sen lutuk ringawt va buaipui te kha e, a ni a hnawih tu an buai lo, keimahni kan lo buai mai. Chutichuan, chu Chu Negro ho khan an thlan avang khan em mi? An thlan vang leh an try vang an tih pakhat tal a tel em? Tel lo. Rawm tiang Bungkua Changsawmparuk a duhtu vang a ni lo va, a tlantu vang pawh a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e. Chuvang chuan a duhtu vang pawh a ni lo, a tlantu vang pawh a ni lo va, khawngaihtu Pathian vang. Joana tiang 15, chang 60, Nangnin min thlang lo, keiman ka thlang zawk a chu. Negro khan sal chhuak turin, zalen turin an thlan hlawh awm lo a, an try hlawh awm lo a, khawngaihtu President in sal a ta chhuah zalen tawp. Angin nang leh kei pawh a duhtu vang ni lo, a tlantu vang pawh ni lo, kan tlan vang a ni lo a, kan duh em vang pawh ni lo a, Pathianin a khawngaihna in amah kan ngaihsak loh lai pawn khawngaihna in min thlen chit tho a nih chu. Chuan nangni min thlang lo keiman ka thlang zawk a chu u. Chatuana nun kan neih theih nan hian kan thlan hlawh pakhat mah awm lo, khawngaihna in a fa atan min thlang tawp a ni. Chumi kan lo hriatfiahna tak kha rinna Thlarau Thianghlimna thaw Rawmbung sawmchang sawmpaseh rinna chu hriatna avangin lo awm a tin lo mi? Aw, kan hre phawt a ni. Kan hre lo a, kan pawng va rin a ni lo. Kan hria chu kan hriat thu chuan kan hnenah hna a thawk a, beiseina min siam sak. Rinna chu hriatna avangin lo awm, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm, a ti bawk a. Chu Pathian fa ka ni, mi piangthar ka ni tih kan lo hriatna kha mihring beng hriatna ni lovin thlarauin a ni. Mi piangthar kan nih reng reng hi piangthar kan tih hi tisa atangin kan hre hmasa lo, thlarauin a ni. Lam hmasa kha pianthar a ni lo nia aw, hei sawi nat deuh a ngai. Tam tak chuan kan phur hlut a, kan piangthar kan ti a, kan phung lo leh kan piangthar leh lo kan ti kha kha piangthar pawh a ni lo, chiangthar pawh a tling pha lo, phur ve satliah mai mai ni. Mi piangthar dik tak chu maw a phur hmasa lo va, chhungrilah pianthar fa nihna a hre hmasa a, chu hriatna chuan lawm avangin biangah mittui a luang a, Pathian fak leh chawimawi lei taksa chet chu hnuhnungah a ni. Chet hmasa ka piangthar a ni tih hi ka sawi uar duh khawp. Chu fa kan nihna kan hriat dan chu engtin maw kan tih chuan rawm ti lawk ang. Bungriat chang 60 i thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fa kan ni tih min hriattir thin. Thlarauah keimahni fa kan nih thu kha Pathianin min rawn hriattir a lawm mi kha. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fa kan ni tih min hriattir. Kan thlarau thi tlai tak Eden bawhchhiatna kan thlarau thi lai tak kha Khawngaihna in min chhandam. Chu chu engtin maw kan tih chuan min chhandam dan chu Efesi tiang bung khat chang 13. In chhandamna thutak thu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnu hian Thlarau Thianghlim tiam chuan a chhinchhiah cheu a ni. Pathian thu chu kan ngaithla hmasa a lawm mi? Inchhandamna thutak thu in ngaihthlak a, in rin pawh rin pawh in rin hnu in a ti. Aw, Pathianin heti mai hian min chhandam, heti mai hian chhandam ka lo ni, ka nun hlui leh sul hnu a chhui ve lo, a khawngaihna ka tan Amen lo tih mai hi chatuana nunna lo ni. A lawm mi? I sul hnu i nun hlui kha Lalpan a chhui sak lo che. Chu chu a khawngaihna in Bible a hriat tir che a, kan ngaithla a. Inchhandamna thutak thu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnu hian Thlarau Thianghlim chuan a chhinchhiah che ni. Isua i thi tawh. Chatuana nun chu i nei tawh i ta a ni. Heti mai em Pathian min ngaidam, a fa ka ni tawh ka va lawm em kan lo tih theihna tak kha ringtu kan nihna min siamsak a, min puansak a, Pathianin a fa atan min lo puang ta nih chu. Chuan Efesi bung hnih changa chang ruk kan chhiar chuan chang riat thleng khan chhiar teh ang. Nangni hmanah in thil tihsualna ah thlarau ah mithi nih lai takin ama rualin tih nunin in awm, khawngaihna chhandam min ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lo, Pathian thil pek a ni. Chuti lo zawngin miin a inchhuang dah hlauh vang e. Thil tih a ni lo tin lawm mi? Chuan changsawm kan zuk chhiat thleng ang. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam thar a awmin ama kut chhuah kan ni si a. Kha nun kan neih hma a kan thil tha tih zawng zawng kha van a thleng lo, van kai turin a tling lo an lawm mi? Chumi avang chuan kan thlarau tluchhe tawh hnu thingrah ei ni atanga Pathianin thi min ti a, thi min titu Pathianin Krista tho leh nun kha i nun leh ka nun atan min pe a, chu chu keini chu rinna in kan lo chang a. Pathian fa ka ni, mi piangthar ka ni tih i lo inhriatfiah theihna, ka lo chanfiah theihna kha khawngaihna a nia, thlarau a hriattir kan ni a, thlarau chuan kan thlarau ah Pathian fa kan ni tih min hriattir. Tuna i hriatna kha van lam chuan thlarau aw an pawm a nih chu. Chuan kan thil thlarau a mithi kan nih lai min ti nung, khawngaihna min chhandam, kan thawh chhuah a ni lo, thil tih a ni lo. Mahse khalai ringawta kan tawp chuan Pathianin a min chhandam chhan tak kha a la famkim lo a. Changsawm kan chhiar chiah khanin chuti chuan thil tha ti atan Krista Isua chuan siam thar a awmin ama kut chhuak a nei. Chu i pian thar piang thar i nih tawh hnu chuan tawngtai ka peih lo tih a theih tawh lo, peih lo chung pawh i tai ngai. Ka inkhawm peih lo a ni tawh lo, peih lo chunga kan inkhawm a ngai. Dik tak chuan chak em em chak loh avanga zu in lo ni lo, thil sual khawih lo lo, chak em em pawha Pathian thu avanga taksa kan kalsan ngai. A man thiam ti ru. Helaiah hian hriatthiam loh chuan a khawngaihna hi a hlu em a, van kan thlen thlengin khawngaihna hi kan chhuan tur a ni. Chutih rual rualin min khawngaihna chhan, min chhandamna chhan, engti turin nge Lalpa min chhandam chhan tih kha kan hriat tel leh a ngai. Chumi nih loh chuan i kan rintu ke penna hian kan kal buai thei a ni. Chu chu Nangni min thlang lo keiman ka thlang zawk ka che u. Timothea tiang Tawnhnih bungkhat changkua ani chuan kan thil tih te ang ni lovin ama duh dan leh remruat angin a fa atan kohna thianghlimin min ko. Negro ho khan an thil tih anga sal chhuak tur ni se an chhuak ang em? Chhuak dawn lo. Chutiang chein kan thil tih anga Pathian khawngaihna, Pathian chhandamna changtu ni dawn ta ila, Vawinia hian a sawitu pawh a tling dawn lo. A lawm mi? Tumah kan tling dawn lo. Mahse, engtin nge tih kha? Ani chuan kan thil tih te ang ni lovin, Ama duh dan leh remruat ang zawkin a fa atan kohna thianghlimin min ko. Kan tlin vang a ni lo va, kan fel vang a ni lo va, mi fel lo kan ni chung chung hian Pathianin Krista tho leh nun avangin mi thianghlimah min pawm mai a ni. Mi fel famkimah min pawm mai a ni. Chu chu kan nihna thar a khawngaihna chu. Thawn khat tiah. Korin, bung khat, sang 30, thum khat. Nangni erawh chu Ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna te, felna te, tlanna te, thianghlimna te, chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se. Ani chu Isua Krista chu nang leh kei tan a lawm mi? Kan tan finna mi mawl ber lei dana mi mawl ber tan pawh Krista tho leh nun kan neih mi piangthar kan nih Thlarau Thianghlim kan hnena awm hi chatuan atan kan finna min puansak mai. Mi fel lo ber kan nih lai khan Krista tho leh nun mi fel kha chatuan atan kan thianghlimna intihfel tum ni lovin mi fel Krista kan chhunga nung duh dana nitin ringtu ke a pen chiah khan kan lei taksa thlarau thianghlim a rawn chawimawi a, miin a van fel ve he nu he pa tih chu thianghlimna ah tlanna ah thianghlim lo in ni mi bawlhhlawh in ni puansen ang khai in ni min titu Pathianin Krista tho leh nun avangin nang leh kei chu chatuan atan Krista kha kan thianghlimna van kan thlen theihna atan min puansak mai kan tan finna thianghlimna lo tih ve chiam tan lo lah ngai em? Ngai lo kan nihna lo hriatfiah kha a mai lo mi? Aw heti mai ka lo ni maw? Heti hian a khawngaihna chhandam fa ka lo ni reng mai kan tih kha. Thlarau Thianghlim tei maw? Mi piangthar lo apiangin Thlarau Thianghlim hi min rawn tum ang che, min rawn chen chilh ang che an ti ziah. Nun kan neih hian Thlarau Thianghlim hian min chen chilh tawh tih hriat tur maw? Nun i neih ve leh khawvel tawp thlengin in hnenah ka awm zel ang a tih kha. Taksa in a sawi laiin awm mah se, tun darkarah chuan taksa ni tawh loin thlarauin kan chhungah min awm chilh a ni. A pawl tharna erawh chu dil tur. Min pawl thar ang che, min ti hlim ang che, min ti chak ang che, dil a tha mah se kha khan ni lo a, chen chilh tura dil leh rawn awm tura kohthlak zawnga intih chiam hi maw? A piang thar lo tawngkam a ni, Bible kan en chuan. Thuthlung hlui hunah chuan Sikaina chhumah te a zuk inlar a, a kal leh a, a zuk inlar leh a a ni. Mahse tun tho leh nun Krista ah Isua tho leh hnu reng reng Pentecost hnu reng rengah chuan a rawn kal a, a kal leh ni lo. Doctor Luai Hria kan thu zawh kha Pu Lalawma pawn le hria ang i retreat kan neih tum kha. Eh Lalpa, chawlhni apiangin Thlarau Thianghlim rawn tum rawh, min rawn chen chilh rawh an ti ziah a, zingah a rawn tum a Sunday school ah an inkhawm van rualin a hawng leh a, chhunah a inkhawm a, rawn min rawn tum rawh, min rawn chen chilh rawh tia rawn tum leh a, a inkhawm van a haw leh a, zanah an ti leh a, nikhatah chawlhniah chuan vawi thum lai an ti sia, awii Thlarau Thianghlim a hah dawn lutuk a ti ang aw, an zawhna chhanna nih chu aw, mithiam te hianin. Zawna tiang thawnkhat bungli sang 13 44 a hnenah kan awm tih leh ani pawh kan hnenah awm tih he miah hian kan hria a thlarau min pek tawh avangin ha kan hnenah awm reng tih chu engtinge kan hriat thlarau min pek tawh avangin a lawm mi nun kan neih ve leh thlarau khan a luah khat tawh che a. Mahse, Pathian duh dana ke i pen loh avang Thlarau Thianghlim i ti lungngai ka ti lungngai thei. Paul tu awm lo angin a nih chu aw. Min kalsan chuang si lovin, khawhar em emin, ro em emin a awm theih khalai kha hriat a tha. Thlarau Thianghlim rawn tum ang che. A ni lo.